ole ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani pasal tha thang tin liana bung som le pakuana ziak tu mala namte thom liana chuan silaya amuthun chu han la chuakin zen om chu thang tin liana a han pe a thang tin liana po chuan sazuk hladau chu athiam dan ang tok chuan chamin awan vor zong chuan silai chu aka puak ta duromai athian te po chuan lo chon ve in an kuk pa roya chuta sa chu phok hlokin an ria buk lam chu an pan suita voi ni thiara zo thein sa chu rep tur chuan an chan dar zuya ni suk chena ni meu chuan in rep fel vek to in fip taka an rep lo phei chuan an pali chau tan chuan an phur seng lo hial ome chutia hlim taka sarep vilpa an in kom lai chuan an chak lama thing tang tliak ri rap chu thang tin liana beng fing zet mai chuan a hreta rang taka tho chuak ngalin a man rua chu a han chu ngal zata a thian te po chuan an man rua chu ve ngalin an in ring ngal ran mai thang tin lianan thom om na lampana tum mek lai chuan an chak lama tang chuan o aron chuak ta tuma kha che to su in man rua te khalea da thavek ro hual be vek in ni to che tho tumin om chuan kan kam nga lang cheu tia vauna an han khriat ta ka chuan thang tin liana te po chuan at so na chi ani lo ti hria in thu oi tak chuan an man rua chu leya chuan an da thlata sapa in kut kha chung lama phar chho vek ro an ron ti le ta ka chuan an ni ho po chuan an kut chu chung lama chuan phar chhovin nim pikara tang chuan mi pakhat thi silain an ma ni tin reng chung chuan aron pen chuak ta thau mai le an man rua te chu ron khom sak vekin thang tin liana rul ngau pai chu a mulo hlau maya chuta an ma ni ron hual tu te chu an bi ru na atanga mi som lai chu ron pen chuak zui ve ngalin an zinga chuan nula pakhat aron tel ve tlat mai thang tin liana te chuan an ma ni ron ti boi tu te chu lo en ranin lo na le zam na ero an nei hau lo an ho tu pa ber chuan anaw te ho chu thang tin liana te phuar bet vek tura han ti in nget zet hian an kudle ke a chuan an phuar sak zui ngala chutia an phuar na lama chuan thang tin liana rul pui ngau pai lai chu an muta hlau mai an lak sak zui ngala buk bula chuan om tirin pakhat chuan silai kengin aveng zui taran maya thang tin liana chuan tu te nge mo in nia eng wanga hetia min tingot nge in ni le tin a han zota an ho tu pa chuan chu zong i hriat tura om lo a lo ti sak mak mai chuta do kula chu ron tong vatin kan ramwal chunga buaina in ron siama wang hian in ta na poi khopang a lo tia chu pa chuan chapo zet mai hian bung zol khua in hlau kan nei lo ve lo ti sak vele in akal san zui ta daya nula chuan thang tin liana te chu amel le zau thina a om dana chuan tran pui tu ama mo ti chu thang tin liana chuan a hre thiam mai ani a mel chu por hle ma se nula mel thatak zong ni in a in thuam na atang chuan lalfanu ni nge in an ringa chu mi te chuan an ru chuak nge ani ringin an khongai hle mai an ho tu pa chuan anaw te chu thang tin liana te rong bol sa chu siam tura han ti in cho ei mu mal lova thui tak ron kal to an ni awang chuan an ril po atramin cho chu an ei sui ta bora nula po chu an bula chuan ei tir ve in a kham san thuai nge a thang tin liana te ro ei tur chu engma an pe hau lo thung cho te an bar fel nu chuan zan in zet zong puar po anuame zan ni lai cho ei mu mal lova om nuwa heng mi te hian cho tui tak min lo hlui hi alom om hle mai ti in zalo zet chuan an ho tu pa chu anui hui maya chuta thang tin liana te chu han enin
zanin chu helai muna hian kan ria kanga naktu ka kan chuak leang ti in anau te chu a han hrila pakhat chuan lalfapa anni hi engtin nge kan tiang a han tia ani la chuan ol samzet mai hian kan that vekang alo ti maka midang pakhat chu ron tong vele in an sa po hi hon sak vekila alu hian kan lalpa banglai moi te se ti anui varavarin an hlim mel hlom hle mai chu ti lai chuan thang tin lian a chuan an tal chhuat thei dan tur chu alo ngai tu ve rau rawa akut te chu ti che tumin a han tal chin vela a ti che mai thei big lo leng len hun ni chho to in an ma ni ron man tu te chuan an kal chau deuh wang ni mo mut chu tin tua zuin tang veng tu pahni ero an in da an nula ron hruai po chu phuar betin bu chunga chuan muturin an lu puita an mi man veng tu te chuan thang tin liana te an phuar na chu han en dik le zetin an mei che na lama chuan an thut santa an ni po chu kar lova muthu zui ve ngal main chu hun chu thang tin liana chuan tal chuan a hun rem chang ani ti hria in ma ala tanta abul vel chu han en kualin lungriam man mai tu rem chang chu a han zonga amazona lung kutum tia phek thazet mai chu muin ake chuan hui nai tumin a han phiata ma se an phuar tla tawangin ake chuan lung chu a phiat nai thei mai bik lo chuta a han mua a sai sir zonga in siam remin ake chuan lung chu a han hui le tanta thu chunga ti ngot ai chuan alo ol sam zok deuh boka muang chang chuan lung chu a hui nai ta hreta a thian te po chuan midang haran omem ti chu an beng le mit lo chi ve ranin an lo ngai ven ve renga an ma ni veng tu te an ron har le zok thin ti mai lo chu buai na dang an nei lo thang tin liana po chuan lung chu a khoi phata aku chuan han humin thom dim tak chuan ril khuma omna lama chuan alet pheya abula thlen chuan engtin tin e mohan in tung thovin ril khuma nen chuan an in hnung chona ril khuma kut an phuar na chu alung ken chuan a zai sak tanta reitok fanga zai hnu chuan hrui pakhat chu chatin adang po chu a zai zui zela chu tianga a bei fat hnu chuan ril khuma po chuan a kut phuar na chu atal phel theita an thian parem hriat na awang chuan an him pha don nge e ril khuma chuan phim khur tak le thom dim takin a thian te kut le ke phuar na chu a phel sak zuita chuta thang tin liana le thom liana chuan an ma ni veng tu te chu thom dim taka pan hnai hriawin an ring ru chu an her thlia sak tarop maya midang an ron har pal hlau taka ti in muthu om taka an lan theinan an in del dun tira an riam an da khom na lam chu pan zui ngalin an mel ma te mutui lai chu hup tumin an ve nai ta thang tin liana chuan buk chung chu han bi in an lo mutui hlom hle maya kil khata an nula da ero mu thei lovin ngoi ran hian a lo thua thang tin liana chuan a thut na zon chu pan hnain zoi fia tak si hian nula thom lo chua hau suang che helai muna tang hian kan hruai chuak don chenia a han ti sapa chu nula po chu beidon na ata be seina eng ron nei tharin alom lu tuk chu amita tang chuan mit tuya ron nam chuak hiala thom dim taka bang chu ti chia in nula an phuar na kut le ke chu an phel saka chu ta tang chuan thom dim takin an hruai chuak zui ta ani thang tin liana chuan nula chu thui vak lo hruain a han bi ruk tir zeta buk lam pan chuan a let le ngal thuaya chu ti lai chuan thom liana te po chuan bung zol kho ho man ruwa te chu lo lak sakin thang tin lianan a thian te aron pole hnu chuan buk chung chu an lu chil tarap mai thang tin liana chuan doi ze pho tuna khan tho ngal vek ro tin tui taka bung zol ho muhnar bor chu lung thil chuan a han vom thota an ni ho po chu har ngal thuain
an bula silai an tun chu tho pa han ban mai an tum chu alo om ta hau lo mai le hoi hai taka thim hnuaya thang tin liana lo ding chu han enin bung zol lal fa pa chuan tunge ini a han tivin thata thang tin liana chuan thate te akan omlai min ti buai tu te hi damin in chuak hau lawang zoi thop sata hati in atong chu achang fal mai chuta bung zol lal fa pa chuan nang hian min thatang mo ti le thang tin liana zuan chu arwal tamaya akut ron phar chu rang zeta thang tin liana chuan lo man sakin atharing chuan leya a han pai thluta thuai mai le a pai na bok aniange bung zol lal fa pa po chu aron tho si thal thala chu ti lai chuan anau te po in thang tin liana chu ron boron tumaron tlan chuakin thom liana te chuan chet an lo tho ve ngala an mazona mi te chu an maya te chuan han nek ngal chor chorin kutlong chuan an in nuai zui tamia mia mai le thang tin liana chuan rang taka abul hnaya mi pahni chu han the thlu in an nak thola chuan a han chhir zui zota an nak ru tliak ri rop le na tuar thom chu ron chuak ngalin a thian te an be ron na lam chu apan zui le ngala pakhat chu an hnung lama tanga a khabe a han man sakin eu or khop chuan a han kuai daka na zeta a khup chuan a hnung zanga chuan han do ngengin chu pa po chu tho zui tur om to lo chuan a tlu zoi nok mai thom lian te po chuan an mazona mi te chu an lo tuk zal ve to boka thang tin lian chuan bung zol lal fa pa le let reng chu han pan chatin dim lo zet hian asama chuan a han tham tho zok maya bung zol lal fa pa po chuan chu tiang khopa thachakin aron thap tho lop mai chu ani mi huai sen tak ni lo ta chuan a hlau kher mai an tam ma chuana an kalpel mai thei an ti buai chu an thil ti sual lian tak ani ta ani thang tin lian a chuan thip zeta han enin bung zol khua in hlau kan nei love i ti mo kha mei che om nem zok le ngal adu lo chung in ru chuaka mani kho chuan puilal fa pa in ti hi i chapo na awang hian in khua po in atuar nge yang a han tiram maka lal fa pa chuan thang tin lian a chu en po a en thangam der lo thang tin lian a chuan han pai thlu zui thuain hril khu ma te chu lo phuar hlom vek turin a han thrila nula bi rung na lam chu apan san le ta nula bula then chuan ani chu hlau thong takalo omin thang tin lian a chuan nula tuna chuan i him toy thamuang takin om toro a han tia bu lampan chuan an let le ta chu nula po chu thang tin lian a ten an han chan chuata ka chuan a hlim ve hle mai thang tin lian a ten buk an thlen chuan mei chu lo chom nung hloin an mi man te chu an che thei lo nan tin an kut phuar chu buk bul thing zar ban tok vela sanga chuan tron sakin an ding far hloma chutia an khoi zui to don lo ti bung zol lal fa pa in a han hriat ta ka chuan ron in ti huai sen thar le in kan chunga in thil ti dan hi ka pa in a hriat hun chuan a chua lo to pang cheu ti khan in chan that lai hun chu nuam takin mang ro in nun na hian a tha thuai don cheu ani ti in a han nui so vela hril khu ma pater tek thinin a tuar talo lal fa pa chu han pan hnain meichia ang maya i phun beng chen reng le lal fa palak tlak lo takini ti pa chuan a maya chuan luhai chok khop chuan a han ben sak thuai maya lal fa pa po chu atong zui to lo chiang hle mai an in chin fel meu chuan zan po alo reita muzui to lova mei lum chu a in nula chu an zinga engtia om ve ngot nge ani an han sota chu nula chuan a thil ton te awanga lungchia in sun zau chung chuan kei hi lungzim kholal dar phunga fanu dar manikania bung zol lal fa pa hian min be sein kan khua hi aron kai fowa nupuya min neya du thu po voi duai lo min hrila kei chuan ka du zong mi ani lo wa wangin
thatakin kalo naramaya ani po atop ve mai tura ka ngaya chutia ngai tua zui na po ka nei to lo lai chuan ni thum kal ta mai khan an ron lang le hlola ka chunga po thatan chuin thian ang talapom tura min ngen ta ka chuan kei po chuan thian ang chuan eng tik lai po in ka pom thu ka hil ve poka ti chuan an ni po chu hole mai tura in soin ka thian te ne na kan thing phur pa in kan thla don cheunia ka tia chu hun chu rem changa an lata ti hian an zinga min hruai lui ta ani ti in a soi zong te chuan a tap zoi mai thang tin lian te chuan khonga in han nem po chu du viau ma sela mei chelam zong an ti mi ani hlom mol si lo thang tin lian chuan trap to su in khua thlengin kan thlang che a han ti mol top maya lalfanu darmani chu han nui hakin chu chuan an bo ruak uap tak tur po chu ati zang khai ta phian mai chutia an han in kom tlang nel ta ka chuan lalfanu po chuan thang tin lian te chu anel zui thuaya an kianga om chu nuama ti ta hle mai an ma ni chu aring tokin atha amuang si maya thang tin lian te po chuan lalfanu chu kom nuaman ti in ani la mi pakom dan athiam boka abula om chu thang tin lian te ngei po chuan nuaman ti ve hle mai ama loka buaina an to po chu hre chang lo le ka an in kom lai chuan khua po in war lamaron panta thang tin lian te chuan tu thuan tur chu buat sai zui ngalin ril khu male do kula chuan an sare phurna tur bom rang chu an lo ta thunga lalfanu ero a chet ve phal lovin thang tin lian chuan fiam thu hian ti khan kan mi tang te hinang in lo veng ro ti in an nui hama an in peifel nu tu thuan an bar mek lai chuan thang tin lian chuan ti hian koilam khua kan pan photanga lalpa hne na engkim kan thlenang ani chuan him takin in khua ada le ang che bung zol ho chung thu po hi lalpa in rel sakro se ti in lalfanu chu a han rila lalfanu darmani po chuan ka om dan tur chu tha in ti ang kha ani mai lo ti ve thua in tu thuan ei kham vele chuan an mi man te nen koilam khua chu an panta thang tin lian chuan sarep chu phur ve lovin an mi man te chu akai thungani chu ti lai chuan lungzim kholam po an lalfanu abowani ti an han hriat khan a kho buain lalfanu chu mun tina an songa lalchung kwa po an mang ang kheramai athian athing phur pui te po tuma in lama ho an ombik lawa wang chuan angai na an khelo hle a bung zol lal fa pa te chu an ring box si lo an ni chuan fing takin an kholama let le tura in soin khua an lo chua san masa kha ania dai naya lalfanu te kha an lo nga ka thui vak lo kal puin an manzuya an nu te chu an thup vek bok nen lalfanu thian te ero an da thata kha ni an pasal tha za chuna hova an thing phur na lama an han son po chuan an nu om ang chu mulovin beidong tak chuan an let le lal in le thing phur tura kal ve ho talo te ina chuan chin ngai changin mi pui ho chu an om khoma athenin sapuin ase te ani an ringa then khatin khomu choi ani te chu ringin ngai dan in ang lo tak chu an nei hloma an bo dan chuan khomi pui te chu abara khai tak zetani thang tin lian te po lo sul ho hun vela chuan koilam khokot chua chu in chir thlengin fe ho chu lai muna chol te chuan makti takin an lo en ha hloma an zinga do kula an han mu tel phei chuan angai na an hriat lo mel khop mai chuta papakhat chuan dova enge thil om zia ni ta le khatia in ron in koi tak teu mai ni ti in azot phong maya do kula chuan ni e hei kan rin lo thil kan tonga ni beramai hi mo nakina lalpa ka atangin thu chiang chu in hre thuai tura nga yang tia lo changin an kal liam santa
ngai thazan lova thlir liam zuin naupang tual chai ho po an thil mu awang chuan hlavin an in lama an tlan lut diak hloma chutia thom a om tang noka chuan pusikhu ma po chu ina tanga ron pen chuak thuain afapa te thian zahovin an mi man tele meiche pakhat hruaya khua an ron lut mek chu muin sarep te ne na in phur bor an ni awang chuan ani ngei po chuan angai na hrelo hle maya an ral kai ni ta sela saphur chunga an ron ho chu aring box si lo chu takara an zinga nula ala ron tel ve nen abang bo tak zetani do kula te chu an in zona chuan dingin an phur chu an ngat ngal soka chuta kapa min ron zui ve ngal ro ti in do kula chuan apa chu a han ena pusikhu ma po chuan thil om zia chu zot du bik lovin ngoi reng chuan a zui ve ta lal in an thlen chuan lu te chu han dil masate te in tlang au pa in lu tura aron chon nu chuan an in zui lu ta lal le upa te chuan pusikhu ma ten meiche pakhat le an hnunga an mi man te ne na ron in zui an lo mu chuan makti le phok zet hian an lo en thap hloma lalpa chuan akhai dowapa eng poi hai nge thlengta khatia in ron in zui lu tak du amai le tia lo zot thuain pusikhu ma chuan lalpa keipo hian kala hre chiang bi khau lo mai ka fa te hian akim chang chu an soi theyang lo ti thuain an mi man te chu lalpa ma chuan an din tlar tira chuta taya enge thil om sia eng wanga man cheu nge an ni ativin ta thak mai chuta thang tin liana te lam chu han enin eng wanga ka fa pa hi man nge in ni ti in azot ta khur mai le upa hole pusikhu ma te chuan chutia an lalpa in ka fa pa a han ti tamai chumak ti in an en ha hloma ni e an lalpa le bungzol lalpa van khama hi una van nia bungzol lalfa pa hi an lalpa hi chuan a hria ma se upa hole khomi pui te chuan an hre lo thungani lalfa pa van thanga po hian apa puelal na khua hi chu a hre na mewa ma se athil ti sual hian apa puya thin ati rima hlawa wangin a mel po en thangam lowa hnuai lam bi reng kha ani chutia apma a han din ta ka chuan chiang takalo muin alo hrengal chat renga lalnu po chuan ron pan nai thuain taya engwanga man ngot chenge an ni ti in alo rak ve chula chuta local te kabula hian tuman an tin na lawang che ti in a thut pui zui ta mia mai lal in chung bo ruak po chu adang tadai maya thang tin liana chuan lalpa chu zam hau lova en ranin lalpa lungzim lal fanu ru bowan tuma wanga ron man kan ni e tia bul han tanin an in ton dan zong zong chu mai nei hau lo chuan a soi ta veka lalpa ril ru po chu abuai tanak mai chuta nula chu han enin lungzim lal fanu mo inia i chunga thil thleng an soi te hi adik rengem ti in zaidam tak chuan a han zota darmani po chuan okhur dar chung chuan a chunga thil thleng zong zong chu a han soya lalwan phunga chuan chemhar in chua theina ani ti a hre chiang khop mai chuta darmani hna chuan lalfanu tuna chuan i him to ania i chunga ka fa ten thil sual an ti awang khan an ayo in ngai dam kadile an chung thu hi ka upa te nen kan lo re langa i du phot chuan heta iom theyang a han ti ta ka chuan in chung lam bo ruak po chu han dai le devin lalfanu darmani chuan lalpa ka chunga i that na awang hian kalome heta zong kaom lo mayange ti a lalpa chu han changin lalpa po chuan i duang chuan le ti in pusikhu mate lam chu a han ena dowapa tikhan lo zu hole phot ula anni ho hi chu ka kuta da ro u a han ti ta ka chuan
pusi khu ma te po chu an chuak zui ta an chuan nu chuan lalpa omdana khan thang tin liana ero angai a tha thei hau lo mai tluang tlam tak chuan thu chu a top mai don lo ti a hmu tlang vek ani a thian te bula chuan soi chuak du chuang lovin pusi khu ma awang lai po mi huai sen le fing zet chuan thang tin liana ngai dan ang chia chu alo nei ve tho maya in an thlen chuan pi zemoi hlau thong chuan chan chin a lo zot vara pusi khu ma po chuan anu pui chu thil om dan han hrilin pi zemoi chuan lalfanu chu a khongai kheramai herliani chuan lalfanu chu lo kai thuain khumpui lama chuan a kalpuya athom hno te chu han thlak tirin lalfanu po chu alom hle ani chu tianga an lo ti thatta ka chuan lalfanu po chu tlang nel tak chuan aom zui ve ta lal in lampo thutlung na siam thei mai lova omin an thu chu asai sa ve nuai mai kong le lama lungzim lalpa hne na chuan thu han thlen don se an lal u nau pa fa pa alo ni boxi ngoi bo pui mai theila ani boxi lo chuta lal upamin thur linga chu ron ding chuakin lalpa hetiang zong hian thu ka han chep chinange lungzim lal fanu hi kan pasal tha ho ten an kholama khoi tur om anga kal cho pui ni sela kong laka da thamai se a thalo mo le kan thu a kal zel lo nan pusi khu ma te chung kwa po hi pem chua tir ni ta se thu re chiang tu te ber an om lo chuan kan him thei mai tura ka ngai chuti ani lo chuan kan khotan thleng po apoi thein ka wa heve tia rot na han siam ta ka chuan lalpa po chu a in ngai tua vung vunga a thil ti du lo tur chu a u nau pa fa pa awang chuan a ti angai ta in hria in thil thatak zong a kok mol lo na in kan ti zong angai don ani mel tak hi dowa pa po kau pamin hian thiam takin lo zudor se chuti lain lungzim lal fanu po heta kovin an kholama hruai kir kan tum thu kan hril don nia ti in thutluk na chu asiam tange nge a atu zinga chuan tlang au pa chuan lal fanu chu ron kovin thang tin liana te chuan kalpuyan han tum chu lalpa in ama chawin a hmudu e tlang au pa in ati ta ka chuan thang tin liana po chuan thil fel lo om do na hriat na chu anei zui tlat maya lal in lampana an kalmek chu han thlir zuin in duang chuan in kalpui hau lovang a han ti zui sapa chuti lai chuan an lampana upathur linga ron in hol thabau bau chu lo mu in chunga chuan alu tadaya pusi khu ma hne na chuan kan om dan hi a fel don lo riau mai a han tia pusi khu ma ero chuan chi ai buai hau lo hian kalorin lok dan chi ani a lo ti du leka chuti lai chuan upathur linga o chu hria in dowapa in ommo in mel chiat lai te ani em lovang chumo tiaron in hol lutin pusi khu ma po chuan pangai tak chuan a lo chhona upathur linga chuan thut mun te chu han remin enge tun lai kan thlo ma te zuwa in za angai chek ang chumo ti in vaibel chu a han pak khuluai luaya pusi khu ma po chuan khuanu in za angai anga kham khop te chu kan thar ve ma na le ti daila eng thu le hla sinaron chuang kai nge ini le ti in thu pe hel kwal lo chuan a lo zot khol maya upathur linga chuan ni e hei kan lalpa in min ron tir miau mai sia hrete maila karon kalangai hi poi ka ti tak zet ani han ti ma sa te te in hei lungzim lal fanu po voin lama kan pasal tha ten an kholama an thla dona chuti kara tuna arubo tu te hi kan lalpa unau pa fa alo ni le zel nen engemo awanga khwale khwa in chem har theina ani taksia chuan thu akal zel lo nan ti in hre tak chungin he kho chua san tur hian kan lalpa chuan ati cheu ani tia a han soi zet chu
pusi khu ma thin rim chu atang ta at mai ding chuak ngal hluain upa thur linga chu amel kho ta teu maya a unau pa fa padik lo na awang chuan keinin kan tuar angamo enge kan ti suala ti in au ki po chu asang tha hle maya upa thur linga chuan lau mel taka pusi khu ma chu han enin englovania kan lal thu kenga ron kal mai kani e ka hole photange ti in a tho thuaya a chuak zui tadaya pusi khu ma chuana banglaya chempuya thia chu han phoi dok sokin kan lal nai sai lo chu engwanga kan chunga hetianga ro rel nge ani le ti in lal in lam chu pan na tum tamai pi se moi chuan lo dang thuain dowapa in sumte ti in a thei ang chuan a lo dang trok a do kula po chuan apa chu lo dang ve bokin kapa engtin ma tilet chu kan thiam lo na po om lova min chua tir ani chuan kan chuak khopang a han tia pusi khu ma po chu in thla dul zui ve mai in anu puile afanu thabar mel a mu ta ka chuan a khai kalo in sum zo lovani min hre thiam teu helai a zong nok sak mai kan ni ta ka chuan lal du ange in tu thuan ei khama kan chuak ngal tur la ni rong bol te kha pe thuai ula lal fanu po aron kir le thep to ang dam ta pa han ti in an bo ruak po chu adai le ta thang tin lian a chuan lungai hau su kan khua in tan hmuna la omania in du phot te chuan lo ti in do kula chuan chulam chu kan panang a lo ti maka tu thuan ei hun thleng po chuan lal fanu chu alaron kir lova an ngai thalo tlang hle mai cho e an lo nga lai chuan tlang au pa chu ron lutin dowapa lungzim lal fanu chu lal ina tu thuana ei ngal dona lo ngai tua su lal pa in pasal tha hovin an khua thleng thla tira tuma wangin lal ina aom zui ri done tia aron khil ta ka chuan thang tin liana te chu an in mel ta rek mai tlang au pa chuale nu chuan pusi khu ma chu han tho halin tu thuan kha han siam phot mai teu he khua hi kan chua san rananga ye ti in a chung te chu han tir sui ngala thang tin liana te chuan pusi khu ma te an khua an ron pem tur chu an lom rualin an mani awanga an khua atanga chuatir an ni ero re oman ti in an in thiam lo hle thunga an lalpa ro rel dan chu an dem tak zetani ole bung som le pakwana chu tikhan alo top le ta bung som ni na min lo ngai thak sak le theu don nia